thian du thiang hin charin pathian thu ilangai tha ang thu fingte bung khum chang khata changa chang som le pahnih sovin tlangpal te hne na thuron ka fapa ka dan chu thei hil su la i thin lungin ka thu pek te chu zom reng chok ro se damni le kumte thamwana te apek bil cha don chania khoi na le thu tak chuan hu chom te su se i honga zin tlutla i thin lung phe ka ziak ro ti chuan pathian le mihring mipmu a du sakna le hming thatna i hlo donia i thin lung zong zong in lalpa ringla nangma hriatna in hnat su i kong zong zonga ama hrirengla i kong te chu a ko hmu zelang che ma ni ngeiin in ti fing su la lalpa chu chi la chuang kal san ro ilaya tan hriselna ani anga i ru atan thling ani ang isumin lalpa chawi moila i thil lo pung hmasa ber te zong zong te nen chuan ti chuan i bu in chu alo khat liamanga i sol khui chu wain tharin aluang liamang pafapa lalpa thunun na chingai nep su la azil haw na che ning hek su lalpa chuan a hmangai le chu azil haw thin ani pa in fa aluma piang te azil haw thin ang hian lalpan a thu thiang vin kan share te kan sa tan mal min som sakro sem amen